a hring le scope kan han her kop thinanga ei hring ania chuan a heng kan danga chuan hi scope ani ta tera chin don ani poni se chinanga chuan meka poni alien fathan lo bangin chak tak chun ti lawa chak tak ni tun chuan hol yen le nga ya aman te lo to wa to chu aman to ti lo ta ge mani mamo tuk tok si akha ngai ta ala ti pura kana ngai ta kan ena nge a hring tak chu a chang de ulek ani scope lo chu vai rei de ulek dona henga hian hei a ha khan lo tang thina hi pai tur ani tian chuan voi ni vel kan pai chuan a ei fai man ta voi hi vel kan pai chuan chuan kan chin le anga chen kan khe to khu ni ta hei kan khe lenga kor pui kha ari tangin khe fai strap khu a khe fai riu to fai la ri photang yan a fai kan langa nakina avil na kan da avil kan vel liang tema a fai lo deu hi korpi nuai nai kan nuai le photanga nuai na ila khol khat chau ani thau ta de hian khan ko akor pui chu lo vel zo ta chuan kan heng ten hen a vel na kan vel liang ti hian kan her fai tong ati fai na tak tak to đây là con lẹ chi nắng
nghe vel dan khu lo phải ta quar mai khu một chân chu khu phải ta chuan lạc chuột thì em thì khan phải kha kan lang á phải kan lạc lâu chuan chân hi phải chặt đi wa phải chặt đầu tiêu wa cái liền Nó con quý các anh khiển vật tập phát ạ hay mình dò pha đi về này ta đấu đầu đựng nước à dầu tỏi làm như tôi phục hồi lên